Awle thlir tute in zavaiin chibai ka lo buk leh vek chu a hei helai hianin saron hrang hrang ka rawn update leh dawn a tinge ka tih zel dan te hei helaia ka rawn hun hi miss holland a ni a hmanni deuh a ah ka tih kawlh vek kha a nia maw chuan hei a zik te kan chhik a a lo sei leh ut ut tawh a la par lo a chuan a zik sei deuh deuh kul dul a par kha ka duh loh vang khan vawiin october ni sawmhnih leh. Pariatah hianin ka sik leh dawn a ni hei hmuh ang hian ah vawiin hi august ah september october ni 28 a ni tawh a ih thla hi a kal chak ang reng riau a october a zo leh tep tawh a mahse kan saron thenkhat te an kuhmum laiin thenkhat te an la kuhmum lem lo a ah an zik te an la chhuah sei a kumin hi ruah a sur tam em em bawk a chuan. Ruah a sur reng hianin saron chu an thang duh em em a kan tih thin kha maw chuan hei kan han sik a ahh miss holland pawh chuan helai hianin mahni a a kung siam mawi dan tih a ka lo siam kawlh tul mai pawh kha thla hnih hnuah chuan hei lo chawr phui leh vek tawh a a mawi em em mai ni dawn a hei a khuh mum dawn a maw tikhan a kung hnawk deuh zar dei dui ho kha kan han thawl a chuan kan han tihfai hnuah ah. Lawm tak maiin hei a rawn chawr leh a an lawm tih hi hriat a mahni hi a kung te hi fel fai nalh tawh mai a hei tihian ih par mawi em em dawn a ni hei hi umm a var kha ania maw var sin kha ah zar du du thin kha ania hei pawh hi sih te pawh an la ngai leh maithei a mahse in a then hi chuan kuh mum tawh a nih chu maw hei ah engrual khai turah a ngai ila par hi a then chu hei zik fal lutuk hi a la awm lo a ah. An par hi an chak tawh a ni hei pawh hi maw tiang khan kan han report a kan han ti kawlh a ah thla hnih thum hnuai chuan an rawn par tawh mai thin a khawi hmu em kuhmum te khu rawn awm khu maw chuvang chuan ania ah kung tih fai leh tih a kung hnawk then kha ui loh tur ka tih thin na chhan chu ih par hi chuan par thei teh meuh mai then loh pawh hian then chu lei tha pek la pek miah loh te pawh hian an rawn par a mahse par kan tih ah khan full bloom leh full bloom loh kar hi a hla ve em em a saron rau rau ah chuvang chuan full bloom tir kan duh chuan a kung hi kan sawi sak peih ve ngai nih chu maw chuan ih hei heng te pawh hi rawn full bloom dawn a heng pawh cut kawlh vek hnuah rawn par a ni ta chuan awmzia chuan cut kawlh vek hnuah a rawn chawr a a hnah sik tawh lo in a chhip chauh awm khan a rawn chawr ta a nachina a var ang type deuh khan maw zik duh duh awm lo in chuan ti hian a chhip karah khan par a rawn chhuak mai thin nih chu hei chu ka saron update hre thin ho chuan in hria ang a heng hi umm deep purple ho kha nia heng pawh hi a chhip sei ho te an awm a ka trim leh a a hnah hlai ho te kan han sik leh mai mai ang a chuan hei ti hian kung chhawng ho te pawh a rawn par a dawn sep sep a an rawn kuh mum chho a tiang khan kan saron dinhmun te a inang lo hle mai mahse eng pawh ni se ah lo mang ang lo ula pawi ti lo ula hei hei te phei chu ka hmuh loh lah in lo sei du du a ka sik daih dawn a ni hei phei chu hniam te ah hian ah ka ti chhum daih dawn hei hi ah palmer kha ania maw chuan ti chhum daih ang hei pawh hi a hranpa hlauhin a va thlawk a ah chuvang chuan kha kha chu ui loh mai tur a inrual khuai lo a ah filawr deuh deuh a par kha ah ka duh lem lo a chhan chu filawr tura siam hrim hrim chu thu hran ni ta se ih. Keimah ah chuan ka siam lem lo bawk a tihian ka paih leh mai thin a hei magenta te pawh kan sik ta a chuan kan sihna hnuai lamah a rawn chawr a chuan a chawr a par mai piah lamah khan khu a chawr te ah khu a chawr te khu a rawn awm leh ta a khu kha a rawn par leh dawn a ni ih awmziah chuan a filawr deuhin a rawn par ta a kan duh lo a kan sik ta a ni par tawh mahse maw chuan kha kha a hnuai lama kuhmum kha chu a rawn par tho mahse a hnah karah khan chhip thar zik thar a rawn chhuah a khu tikhuan. Khang ho chhip thar zik thar rawn chhuah ho kha par leh mai dawn nih chu maw awmziah chuan tikhan filawr deuh deuh sih kha lo ui suh u ka tih thin kha na chhan pawh kha kha ni chiang leh zawkin ka rawn la ta a chuan hei la par lo ho pawh an mawi khawp mai a hnah hi tunlai chu a hring no nalh em em a ah hmuh a nuam a nih chu maw hnah ringawt pawh hi hmuhnawm tawp a an la kual vel mai mai a vawiin chu hei an kung te hi. Pui chang tawh a hnah a rawn chawr a tikhan hnah karah te rawn par tawh dawn a then chu a then chuan zik an la chhuah a kan la insik bawk a tiang kha kan ni a chuan hei hi pingil nei rawn thawn kha a nia chuan hei sakura pawh a awm a helaiah hian hnah rang var pawh la par lo a kuhmum hi ka zawng a kuhmum ang pawh hi ka la hmu chiah lo a he hnah rang var pawh hi maw a la insum deuh aniang christmas ah mawi takin. Ka rawn pawm leh theih ka ring hnah rang var pawh hi maw tiang vel kha kan la ni a chuan hei erawh hi chu ah an lo kha nia dawki kha nia ah ka sik nual tawh a hei ka sihna atangin rawn chawr a ka sik tawh lo ang ka tia dang hi chu mahse engin an rawn sei ri lutuk chuan ka sik leh dawn tho a ni keipawh kei chuan maw tiang kha an ni a hei a var. Kawng kawlh tul a kan then fai kha nia hei a shape pawh hi mawi ania hei maw chuan helaiah hianin ah lady pink kha ka lei thar ka tih kha maw rawn dah thin kha rawn hmuh thin chauh kha a thang sei khawp mai a kei chu ka ti thei thlawt thin lo a zuah par ang hei chu la naupang bawk a ka tih kha nia mahse engin ka sik leh daih dawn a ni hei chhip ah hian maw ka sik leh daih dawn a duh leh la par lo mai rawh se. Tawi leh phawt se tikhan par phawt mai rawh se kan ti leh dawn a nih hi hei ka zuah thei thlawt lo chhip te ah ka trim leh daih dawn a chuan a chang par a chang rawn chawrh ah khan par ve tawh ang beiseina nen kan han sik leh phawt a nih hi kung la naupang mahse tikhan kan insik tawi chho a helai hi chu ka sih tawh na ania rawn tawina an zuah leh phawt ang aw khaw rawn tawi dur a. Tikhan hei hi Gerbera ania ka lei pakhat te hmanni ka report kha maw a eng a ni dawn tlat hei mawi dawn lutuk a rawn kuh mum tawh a Gerbera ka report lai kha in hria ang a hei a rawn kuh mum ve tawh a rawn par dawn tawh a ni hi maw a rawn par dawn tawh a rawn kuh mum ve char char a hei hawaii pink te a rawn lian ve tawh em em mai a chuan an par tep tawh a ni. An pangpar hrang hrang kan update ang aw hei hi ahh tebawih hnah rang ania hei pawh hi ka sihna atangin a rawn tawi a he thil hi tiang khan an pangpar te hei ka rose pawh par duah duah mai mahni a vinegar vel baking powder vel ka rawn pek kha ih an thihpui lo aw hei in hriat duh chuan rawn update leh pahin ih an thihpui lo e. Tih kha an par mawi khawp mai a a hrik pawn a ei lo a mawi takin a rawn par dawn nih hi ah va lawmawm tak em hei eng ho hi par hmasa ho an ṭil a chuan par hmasa ho an ṭil a umm hei sen pawh a rawn par leh ta kuhmum kha a rawn parh ta mawi hlar hlar khawp mai a par hlui zawk kha ka sik bawk a a ro ka hlau lutuk a maw a ro lo hram turah beisei ang aw chuan hei ti hian. Kan an thuriam te pawh ni daihlim lai te khan sawn kual a tunlai chu veranda hi rawn sang aw ni hmu hi ka duh vak bawk si lo a darkar khat ai tam hi hmu lo se ka duh a an thuriam hian mahse a vang lutuk a kan inah hian darkar khat a hmu lo hi thlang lampang wash washroom hi ah hi chuan a hmu lo mahse dah na vang bawk si a hei kan status phun ho pawh a tiak ka leh ho kha. Aaa lo lian ve leh tawh riau mai a, mahni khan inhnuai atangin ka chawi chhuak a, ruah nasa mang kheng hian deng leh pek mek a, chuvang chuan helai ah hi ka sizing kual a kan varanda hi ah kan ti kual vel a maw hei tian ah an thuriam awmna ah khan kan sawn vel a, helai hi ni hmu tha deuh a, hei hi keima vih nun lo zawk ah mi vih nun ka lei ho kha nia kan daisy pawh chuan hei. A hnah hrawh hi tam riau mai a, hnah sin hi mawi ka ti zawk a kei chu, mahse ka leiah hian hnah hrawh hi. Awle kha ti zawng kha ni leh phawt rawh se, inzavaiin a ni leh phawt ule.